Tuna kan hmuh hmek hi Minister Joseph a nia an huan hi a chim vek a engtin nge ih sorkar atangin hma lakna te tanpuina te dil a tum a engtin nge amah atang hian sawi se a tha ang ka ring a. Hei i vawiinah hianin Khit Aizawl tlang dawn ka rawn chhuk vang vang a. Kan nul hi a chim tawh an tia dil zawl bawk chairman ten. Amaherawh chu hei chuti chuan lo ti teh u, chuti chuan khami kha khitah han thlen teh u ka tia an thlen duh lo a, hei video a cover hial a ngai tawh a. Tunah pawh saw kan thenawm pa Pu Muana pawn a thlam pawh a chim lek lek tawh a. Hei hi sorkar hian hma lakna tha tak min rawn pe se kan duh a ni. Inthlam inthlam awmna vel te min hrilh thei ang em ka pu? Balhla pawh a rawn chim pha vek tawh a. Khawi lai vel nge inthlam te awm a? Inthlam chu hmuh theih loh na pil tawh. Hei hi ni e, hma lakna tha tak rawn neih chu a ngai tawh a ni. Chuti lo chuanin ka lung hi a uai thei tawh lo. Sorkar hian ruah a sur tir nasa lutuk a. Ni e, a lian em em a nih hi.